Tukinah a thaw lehna ni ropui taka a maicham tinung leh thei a hun tha min petu Lalpa fakin awm rawh se. Amen. Tukin zingah Pathian khawngaihna leh zahngaihna changtute kan nih hi kan van nei a, hlawmawm hle in ka hria a. Duangin kan khua te chuan tha lo deuh a, inkhawm kal dawn te khan inkhawm kan awm ang lo mai anga ka ti ka ngaihtuahna ah chuan ka hlauthawng ang reng khawp mai a, amaherawh chu hei Lalpan sawi angin a tawk te min hruai khawm ni turah ngai ila, khua te chu tha sela hei ai thahnem deuh te pawh kan inkhawm te chu kan beisei a, hunpui ang te hi chu kan ngai hlu thin a keini kohhran hi chuan amaherawh chu engpawh ni sela Chunga rorelna ang ang hi Pathian rorelna ah hian thuneihna kan nei lo a tih theih kan nei lo va, Lalpana kan chunga rorel ang apiang hi a pawm dan kan thiam a, kan lo zir zel kha keini mihringte chuan kan tih tur a ni tih te kha lo hre hmasa ta ila tha awm e. Thuhma vak kan nei lo vang a, thusawi turah kan lut nghal chho nghal mawp mawp ang a, chanchin tha ziaka a thawh lehna chungchang Kha chairman in a rawn chhiar tawh a, chuvang chuan ka chhiar nawm tawh lo vang a. Tin, Tirhkoh Pawla tawngkam mithi thawh lehna chungchang hian ka rilru a luah zawk tlat mai a, ka lung a len zawk a, tukin zingah pawh hian chanchin tha ziaka a thawh lehna chungchang ni lovin mithi thawh lehna chungchang atangin zainah hian Easter Sunday sermon kan sawi dawn a ni tih kha lo hria ila tha awm e. Pathian thu kan lo chhiar ange. Korinth khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bung 15 chang 12 atangin Chang 19 thleng kha chhiar dawn a ni. Korinth thawnkhat bung 15 chang 12 atangin Pathian tui lo ngaithla ang. Tin, Krista thu mithi zinga ta kaihthawhin a awm tih an hrilh si chuan, Engtizia nge in zinga thenkhatin mithi thaw lehna reng reng a awm lo in tih ni? Mithi thaw lehna reng reng a awm si loh chuan Krista pawh ka kaihthawhin a awm lo vang. Tin, Krista ka kaihthawhin a awm loh chuan kan thuhril hi engmah lo a ni ang a, inrin pawh engmah lo a ni bawk ang. A ni, Krista a kaitho tih Pathian kan hriatpui avang khan Pathian lam thuah hriatpui tu dawthei kan lo ni bawk ang. Mithi te kaihthawh an awm loh chuan amah pawh kai a kaitho lo vang chu. Mithi te kaihthawhin an awm si loh chuan Krista pawh ka kaihthawhin a awm lo vang. Tin, Krista kha kaihthawhin a awm loh chuan inrin chu engmah lo a ni ang a, in sualnaah chuan in la awm fo a ni ang. Chuti a nih chuan Krista muhil tawh te kha an boral ta a ni ang. Tun dam chhung chauha Krista chunga beiseina kan neih chuan mi zawng zawnga khawngaihthlak ber kan lo ni ang a ti a ni. A tu thianghlim kan chhiar ta Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tirhkohte thil tih bung 18 thu kan chhiar chuan Korinth khuaah hian tirhkoh Paula hian rawngbawlna neiin mi tam takte baptisma a chantir a. Isua hnung zuitu ah a siam a ni tih te kan hria a, a rawngbawlna zawng zawng chu kan sawi nawn vek lo vang a. Tiangah chuan Korinth khua ah pawh khan Kohhran a din a ni tih kan hria a, chung Kohhran a din te zingah chuan hnenah chuan Isua Isua Krista thihna leh phumna leh thawhlehna thu chanchin te a hrilh thin a. Tichuan a thawhlehna a ringtute, Isua Krista thihna a phumna leh a thawhlehna ringtute Kohhran hote kha a hnuah Tirhkoh Paula hian lehkha a va thawn lehna a ni a, tuna kan chhiar zawh tak kha. Chu chanchin tha ringa Isua Krista thu lo zawmtute nia a lo ngaih tawh te, ngaih tha taka Tirhkoh Paula'n a kalsan a, a chhuahsan tawh te zing atang khan Mithi thaw lehna reng reng a awm lo tia ngaihdan nei pawl an lo awm a, chu chu Tirhkoh Paula khan a hriat khan mak a ti a, pawi a ti em em a. Chu thu a hriat chuan he lehkha hi Korinth Kohhran hote hnenah khan a va thawn leh a ni. Krista chu mithi zinga ta khaihthawhin a awm tih inhrilh si chuan engtizia nge inzinga thenkhatin mithi thaw lehna reng reng a awm lo in tih ni a va ti ni. Engti ziah a? Khang ka thuhril te pawm tawh si, engtizia tuna taka Isua Krista thaw lehna a awm lo a ni tih ngaihdan inzing atanga a nei lo awm ta ngei maw in nih le tiin Tirhkoh Paula chuan a va zawt a. Chutah chuan a sawi thlak zel ang khan Mithi thaw lehna reng reng hi a awm loh chuan Krista pawh ka kaihthawhin a awm lo vang. Chuti nih si chuan Krista ka kaihthawhin a awm loh chuan kan thuhril te chu chu chanchin tha bulia Isua Krista thaw leh hnua kan chhandamna tur atana a sawi te khang zawng zawng a mi tu pawh tuiah leh thlarauah an pian loh chuan Pathian ramah an lut thei lo ang tia kan lo hrilh thin te, tui leh thlarau a pian nei Pathian ram luhna a ni tia chandamna thu kan lo hrilh thin zawng zawng te kha Isua Krista thaw lehna chu awm lo sela chuan engmah lo a ni ang a, kan tu hrilh thin te, kan lo rin thin te pawh kha engmah lo a ni ang tiin Tirhkoh Paula hian a sawi a. Tichuan, Isua Krista kaihthawh a awm a ni tih a hriatpuitu kan lo nih te pawh kha hriatpuitu dawthei kan lo ni ang a ti a nih chu mawle. Mithi te ka kaihthawhin an awm awm lo sela chuan amah Isua Krista ngei pawh ka kaihthawhin a awm lovang tiin Tirhkoh Paula hian a sawi a. Tichuan a sawi chhunzawm zel a, Krista kha kaihthawhin awm lo ni ta sela, amah kan rinna chu engmah lo a ni ang a, kan sualna a Eden bawhchhiatna sualah chuan kan la awm reng ang a. Chu mai a ni lo, Krista muhil tawh te a ti. Isua Krista rin avanga Isua Krista hminga tuia leh thlarau a baptisma chang tawh te, thi ta te kha thaw leu tur awm lovin an thihna khan an thi hlen tawp dawn a tihna a ni. Chuvang chuan Tirhkoh Paula chuan chang sawmpakuah chuan tun dam chhung chauha Krista beiseina neitu kan nih chuan mi zawng zawng a khawngaihthlak ber kan ni ang tiin a ro sawi ta a ni. A van ropui em? Korinthon khat bung 15 chang 20 chang 12 thuah mithi thaw lehna awm ring lo tute tia a sawi hi Albert Barnes-a chuan Note on the Bible tih commentary a ziah chuan heng mite mithi thaw lehna ring lo tute nia a sawi hi Greek emaw Gnostic zirtirna lo pawm ve tute niin a sawi a. Gnostic zirtirna ah chuan mihringte hi an dah pawimawh lo em em a, he mihring hi engmah lo mai, mi tlak tlai lo, engmah ni lo, he taksa hi engmah ni lo ah an dah a. Chutih rual chuan thlarau chu an dah pawimawh, an dah sang em em thung si a, thlarau chu perfect, famkim ah an ngai leh thung si a ni. Kan chhandamna tur kawngah pawh hian rinna hi an ngai pawimawh lo em em a Gnostic zirtirna ah chuan rinna ai chuan engemaw thiamna leh thil tih theihna deuh te mi bik nihna te kha kan chhandamna turah hian a pawimawh zawk niin an ngai tlat mai a ni. Chung mite chu helai thua Tirhkoh Paula'n mithi thaw lehna an awm ring lo tu nia a ro a lo sawi te hi Commentary ah chuan mithiam Albert Barnes-a chuan chung mite chu niin a sawi a ni. Isua Krista chu kan tan hlanin a awm a, kan sualte avangin tithitlinin a awm a ni tih kan hria a. Eden bawhchhiatna avangin mihring chu sualah kan lo tlu a, Pathian ang chhunga thlamuang taka cheng thin kha, Pathian nen leng dun thin kha bawhchhiatna avangin sualah kan lo tlu ta. Tichuan beram angin kan vak bo a mihringte chu mahni kawng kawnga kan bo a, mahni kawng kawnga kan duh duh dana kan awm a kan tal lai khan amah kawng leh thutak leh nunna chu a lo inhriat tir ta a, amah Lal Isua Krista chuan a lo inpuang ta a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Ringtutena kan beisei ber chu he khawvel piah lam rama chatuan nun a lo awm tur chu a ni a. Nimahsela, chutiang pawh beisei phak lo khawpa rinna tlem, dam chhung chauha Pathiana beiseina neitute chu khawvelah mi vanduai leh khawngaihthlak ber an nih thu kan Pathian thu hian a sawi a ni. Anih chuan Korin Kohhran hote henglaia mi tithaw lehna awm ring lotute ang hian thihna hi tawp hlen a ni ta sela, nunna hi thihna a tawp a nih chuan engah nge kan hlim theih lai hian vawinia hian kan hlim lovang tawh rawh u. Engah nge thil dik tih hram hram kan tum ang? Khawvel nawmna te engvai nge kan chen ve lovang tawh rawh u? Kan sum leh pai te. Thi nei awm leh lo, a thaw leh nei awm leh ta lo sela chuan he khawvelah hian Isua Krista rin avanga a. Mahni duhzawng leh nuam tih zawng pawh ti thei lo a kan awm hram hramna te, kan lo insum ve hram hramna te, Lalpa Isua Krista tana kan lo inserh thianghlim ve tawk tawkna te hi awmzia awm dawn lo, a tul dawn lo tihna a ni. Nimahse, Paula hian thaw lehna ring lo tute rilru put hmang chu heti hian Korinthon khat bung 15 chang 32 ah chuan a lo sawi a, Mithi kaihthua an awm dawn loh chuan i ei in ang u hmiang naktuk ah kan thi dawn alawm tiin a sawi a ni. Chu chu enge ni awmzia kan tih chuan helai thu entir ko Paula hian Korin kohhran hote thaw lehna ring lo tute kha a ti elna a tawng elna tawngkam a ni a. Chumi awmzia ah chuan thawhlehna kan ring lo ta sa sa nih chuan kan duh duh in awm ila, kan duh duh ei in in ila, kan duh duh sil leh fen i feng in a i inthuam ang mu a ti a. Chuvang chuan a Krista tana kan insumna te, kan lo inserh thianghlimna te hi engmah tulna a awm lo, pakhat mah tulna a awm lo. Chuvang chuan engtiang pawhin lo inti thianghlim ila lo awm pawh ni ila, naktukah kan thi tho tho dawn a, rorelna kan tan hmachhawn tur a awm tawh dawn lo. Engmah pawi lo ho chuvang chuan thaw lehna awm kan ring lo ro ro a nih chuan kan duh duh dan in khawsa ila kan duh duh eiin in ang u hmiang tih a va tih elna a ni. Korin Kohhran ho tanah chuan a ngeiawm duh ngawtin ka ring. Amaherawh chu thaw lehna hi a awm ngei a ni tih kan hria a. Bible ah hian thaw lehna chili kan hmu a. Bible in thaw lehna chili a sawi te chu tum khatna thaw lehna vawi khatna ah chuan Lal Isua thlan atanga ni thum nia thaw lehna chu a ni a. Lal Isua Krista thlan atanga a thawh khan thuthlung lui mi thianghlim tam tak te chu Lal Isua Krista rual kan thlan atangin an tho va. Tichuan chung mi ti tho leh te chuan Khawthianghlim Jerusalem ah lutin mi tam tak hnenah an inlar ta a ni tih kan hriat. Mathai bung 27 chang 52 leh 53 te, Hebrai bung 11 chang 35 te kan chhiar chuan chu thawhlehna tum khatna chu kan hmu a. Tin, thawhlehna tum hnihna ah chuan Lal Isua rukruangah lo kal hun tur chu a ni. Chu chu vawinia a ringtuten kan beisei leh kan nghah tlat chu a ni. Chu thawhlehna ah chuan Jerusalem-a kohhran din a nih atanga mi thianghlim lawr inkar hun chhung zawnga Isua Krista ringtu zawng zawng te, Isua Krista tana inserh thianghlim a vawi nia khawvela mahni nuam tih zawng pawh a awm thei lova, a awm duh lova, Lalpa tana a hrehawmah pawh, a nuamah pawh Lalpa tana lo ding hram hramtute thawh lehna hun tur chu a ni. Chu hunah chu kan tel ve theihna tur tan kohhran ho te hi aw vawi nia hian inbuatsaih teh ang mukhai. Chu thaw lehna ah chuan kan tel ve ngei theihna tur hian vawi nia hun tha kan nei lai hian Lalpa tan kan nun te hi inserh thianghlim ila Lalpa tan ho u i thawk hram hram ang mukhai. Tichuan tupuan bung 20 chang li kan en chuan thaw lehna tum thumna chungchang kan hmu a, chutah chuan sakawlh leh a lem chibai buk duh lo tute an chalah emaw an kutah emaw chhinchhiahna nei lo Martar te thlarau thawh lehna hun tur chu a ni a, chu chu kum hrang kum sang rorel dawn ṭep ah chung mite chu an lo tho leh dawn a ni. Tichuan, tum lihna a thawh lehna tum lihna ah chuan thupuan bung 20 chang a bung 20 chang nga te, Mathai bung 25 chang 41 te chuan a bung nga chang 29 te Daniela bung 12 chang hnih tute kan en chuan thaw lehna hnuhnung ber Bible-a kan hmuh chu kum sang rorel zawh hnu Lalthutpa vara rorel varma rorelna tan dawnah a ni ang a, chuta tho leh turte chu misualte chatuana hrem turte kha an tho leh dawn a ni. Chutah chuan thaw lehna tum liah hian Tum thumna nge tum lina tho tur te kan nih? Tum lina ang kan thawh ve veih chuan maw a fu lo ngawt ang tawh u. Kan tan beiseina a awm tawh dawn lo, kan tan chhandamna kawng a awm tawh dawn lo, kan tan kan tan chhandamna kawl a eng tawh dawn lo. Inchhir insim mai la chu hunah chuan awmzia a awm tawh dawn lo. Kan inchhir avang leh a ka nupur kan lungngaih em em avang te hian tlangtei min delh tur te pawhin a sawm hial mai la awmzia awm tawh dawn lo va, mahni nunna chhat pawh ni la awmzia awm tawh dawn lo. Chuvangin kan lo sawi tlak thawh lehna chi li ah te khan ho vawinia hian Isua Krista rukruanga lo kal leh hun thawh lehna mi thianghlim lawr ah hian tel thei turin Kohhran ho te inbuatsaih ang u kai. Thawhlen a awm lo ang mai a, mahni duh dan dan a tal mai mai hi a hun tawh lo tihna a ni. Tirhkoh Paula'n a sawi ang khan, tun dam chhung chauha Krista beiseina neitu ni lovin, kan dam chhung hian kan beiseiin kan chungah thil tha thleng lo mah se, vui lovin rinawm takin Lalrawng i bawl zel ang u khai. Kan rinawmna rah chu kan la seng ngei dawn a ni tih kan hriat avangin, Haw u! I vui lo ang u, kan chungah hian eng pawh thleng se, hreu mah se hun a rei lo, Lalhma kan ding ang tih te kha kan sa thin a ni lawm ni? Hlim leh lawm rei kan sa thin a ni lawm ni? Kha kan la sak zawng zawng te kha kan nunpui leh si loh chuan chuvang chuan thaw lehna hi a nihna takah chuan zirtir hmasa te rinna ti chaktu a ni a, tun thlenga ringtute min la thlamuantu pawh a ni. He leiah chuan Isua Krista avangin hrehawmin lo lungngai thin mah ila, a hnen thlen kan beisei tlat na hian rethei tak chung pawhin thamuang takin vawinia hian min awmtir thin a nih hi tiraw u. He khawvela sum leh pai ro thil kan thlir chuan hlimna leh reng reng a awm thei lo kan chan hi. Nimahsela, van hmun kan rochantu Lalpan min hmuh tirah chuan hlimna tawp lo hlauin kan la leng ang tih ang khan vawinia hian chung hlimna tawp lo a hlau lovin kan len hun tur chu kan thlir a, kan nghah theihna turin vawinia hian ho Kohhran hote hi inbuatsaih ang u khai. Hlimna tawp lo hi a van nuam awm tiraw u. Hlimna hi a tawp tawh dawn lo. Vawinia chuan Kohhran hote kan han hlim a, thlarau ah te hlimna leh lawm te kan han nei a, thlarau malsawmna te, thlarau lam hla te kan han sa zan khat hlimna pawh hi a nuam a nia. Nimahsela hlimna tawp tawh lo tur kan han chen tur chu a van ropui dawn em? Chu hun kan thlen theihna tur atanah chuan ho theih tawpin Kohhran hote hi inbuatsaih zel ang u. Hebrai bung 11 chang 35 kan en chuan rinna pak hlawh tawh te khan chu thaw lehna tha leh zual zawk chu chan an chan theihna turin an hrawmna laka ta chhan chhuakah an duh lo a ni tih kan hria a. Khang rinna pak hlawh tawh te khan Hrawm tam tak tuarin Pathian ramah kan lut tur a ni tih tu thei an hre chiang em em a. Chung an rinna avanga, aw an rinawm tlatna avanga an hrawm tawrhna chu Pathian ram an la luh chhan tur a ni tih an hriat chin avangin vuina thu reng an sawi ngai lo. Lal Isua Krista avangin hlim leh lawm takin hrawmah pawh hlim takin an awm thin, an tuar hram hram thin. Lal Isua Krista avanga an rinna avang chuan tinawmna leh vuak te an tuar a, kawl bun tir te, tanin a khung tein an awm a, a then te chu lunga din, lunga, lunga den te an ni a, thing zei a zei bun tein an awm asin, a van rap thlak teh lul em. Chu chu eng vanga kan tih chuan Isua Krista vanga an rinawmna kha a ni. A then chu khandai sa hlum ten an awm a, beram vun leh kel vun sinin an awm a, a van hahthlak dawn tak em, a van hrawm dawn tak em. Tichuan, beram vun leh kel vun sinin an vak vai a, rethei takin hrawm takin tih duh dan a tin reng tuarin an awm a. Ei leh in tur mumal pawh an nei lo va, sil leh fen tur tha pawh an nei lo. Awmna tur, chenna tur hmun tha pawh an nei lo va. Thla leh ra leh pukah te an vak an vak a, Lal Isua Krista an tana lo kal leh tur, anma anmahni lawr tur, lo lam leh tu tur nghakin rinawm takin hrawmna karah pawh khan hriat takin an rinna chuan an ding tlat a ni tih kan hria a ni. Chuvangin Korinthon hnih bunga chang khat thu-ah tirhkoh pawl an lo sawi ang kha, Kan awmna lei ni thian mahsela vanah in kut a sak lo, Pathian nen ata in nghet chu kan nei tih kan hre si a. Van ata kan awmna tur sin thu a chak em em in he leiah hian kan awm si thin a tih ang khan he khawvelah chuan lo hreawm deuh mah ila vanah hian ropui zawkin nuamsa zawkin kan la awm dawn a ni tih kha an hre chiang em em. Ringtu hmasa te khan he leia kan hrawmna hun chhungah hian vana kan ropuina leh kan lawmna hun tur, nuam sa taka kan awm hun tur, he hun hi a rei zawk a ni tih an hriat avangin Lalpa Isua Krista thlen hnen thlen hlan kha an nghak lel em em a. Hrawm nasa nasa tak leh ti duh dana tinreng tuara an rum chung khan maw ringtute kal hmasa te, rinna pak hlawh tawh te khan kan nghak reng che kan lal ber khawvel hrawm thim hnuaiah I buatsaih Salem khawpui chu aw ka ngai ba ka ngai tawh mang e. Khawvel hrawmna leh thim hnuaiah leng mah ila, hmangaih a min zawngtu chu ka ngai bang thei lo ve, an ti a nih chu mawle. Lalpa fakin awm rawh se. Hrawmna ah hian chuan lawm a har thin a, harsatna hmunah hian Lalpa hnenah lawm chu hrilh hi a van har thin teh lul lem tawh rawh u. Hrawmah pawh lawm taka awm thei ringtu nih hi a van chak awm thin em? Nimahsela ringtu tam tak te hi chu Krista vanga hrawm pawh kan tuar hma hian vuina tur te hi kan ngah em em a. Khawvel rawm sum leh pai te kan han thlir a, mite nei ang te kan nei lova, mite nei ang duh leh chakna te hian kan rilru tia tia a min ti lungngai a. Chungte chuan keimahni ah te hrawmna te min thlen thin. Nimahsela maw? He khawvel sum leh pai ropuina te, hausakna zawng zawng te rei lo te atan a ni. Ringdam chung chu hun rei lo te a ni tih thu te kan hria a. Chhum rei lo te lo lang a ral leh mai thin ang te ti te in kan Bible chuan mihring nunna hi a tehkhin a. Tin, hlobet par ang ten mihring nunna chu tehkhin an awm thin. Hlobet par chu mawi takin lo par ve thin mahse rei a daih ngai lo. A par chu a vawiah a lo chuai leh thin ang khan mihring nunna pawh hi ropui takin thawk leh khatah chawi sanin chawi kanin chawi mawi ten lo awm thin mah ila rei lo tea kan vuai a kan chuai leh mai thin. Chuvangin he khawvelah hian thlakhlelna tur leh a hlimna tluan tling hi a lo awm lo a ni tih hi hria ngu khai. Khawvel hi a ral ang rei lo te an a ral ang. Chandamtu avanga leiram kan pel tawh ang. Krista hmangaihtu ten Lal ropuina an chang ang. Hmangaihna pawn vel e lawm u. Hallelujah ti thei turin ho u. Vawinia ringtu Kohhran ho te hi in buatsaih ang u khai. Mithi thaw lehna hi awm lo ni ngat sela chuan Khang ringtu hmasa te tanah khan khatiang taka mahni duhdan leh nuam tih zawng pawh awm thei lova hrehawm taka Lalpa Isua Krista tana rinawm taka lo awm kha a ngai hauh lovang. Nimahsela ka ti chung khan lungawi takin engtin nge khang hrehawmna te kha an lo tuar theih tih te hi i ngaihtuah ve ngai em? Chung hrehawmna zawng zawng an lo tuar theihna chhan chu thawhlehna tha leh zual an beisei vang chu a lo ni. Vawinia hian chung thawhlehna beiseitute kan nih chu. Korinthon khat bung 15 chang 23 ah Krista chu thawhhma hruaitu a ni a, chumi hnua lo kal lehna ah chuan Krista ta te chu tih te kan hmu a. Chuvangin thawhlehna hma hruaitu kan rin Lalpa Isu Krista hi a nih avangin thawhlehna hma hruaitu Isua Krista kaihthua awm ang hian keini pawh hi engtik nia maw chuan he tlanah hian he pial leiah hian zalin lo awm mah ila kaihthawin kan lo awm ve dawn a ni tih hi nghet takin i ring ila i pawm tlat ila. Chung thawlin a chang thei tur chuan kan inbuatsaih van pawimawh em? Thuthlung lui hun laiah chuan mithi sawi nan hian thlarau thla tih te, chipuite hnena kal tih te an hmang thin a. Nimahsela thuthlung tharah erawh chuan Isua Krista thawhlehna avangin mithi tih ni tawh lovin muhil tih kan lo ni ta, Lalpa fakin awm rawh se. Mathai bung 27 chang 52 kan chhiat chuan thlan te a lo inhawng a mithianghlim muhil tawh te taksa tam tak pawh kaihthawhin an awm ta tih kan hmu. Mithianghlim muhil tawh te a tih chu mithi tawh te kha an ni a, nimahsela thuthlung thar hunah chuan mithi tih kan ni tawh lo, muhil kan ni tawh a nih chu. A van ropui em! Muhil chuan thaw leh hun an nei thin. Jona bung 11 chang 11 thu ah chung thu chu a sawi a, tin chumi hnuah chuan an hnenah, Kan thian Lazara chu a muhil ta a, a muhil kai harh turin ka kal dawn a ni tih Lal Isuan a sawi kha. Lazara kha a muhil lo a nih na takah chuan thuthlung thuthlung hlui tawngkamah chuan mithi dik tak a ni. Nili lai a liam tawh Lal Isua hnenah a lo va thlen khan, Nimahsela engvangin nge kan thian Lazara muhil chu ka kai tho dawn a ni? a ti. Amah tho lehna avangin he leiah hian kan muhil hlen dawn lo a, kan thi hlen dawn lo a, kan tho leng a, Pa ropuina chang turin van chhum zingah te hian lak chhoin kan awm dawn a ni tih hi hriat chian em em avangin muhil tia sawi kan lo ni ta a ni. Kristian tena kan inzirtir danah tha lo deuh ka tih chu kan inzirtir dan han ti mai la, thih hlauh kan inzirtir hi a ni. Naupangin thil eng emaw han ti hlek sela, a mi tute emaw thil tha lo te han khawih hlek sela, nu leh pa te chuan kha ka ti suh, tikhan ti suh, Ti suh, ti suh, thi mai tur asin, thih hlau lo mi te kan a inti thla zen zel a, thih hlau tur hian kan inzirtir a tawrh dik tak chuan Aizawl khi kal chak em em ila, motor chuan peih leh si lo ila, tinge Aizawl kan thlen ang maw? Mihring tan vawikhat thih ruat a ni a tih ang khan ti danglam taksa pu tur chuan chu ti danglamna chu thihna chu kan tawh a, kan tuar ngei ngei a ngai, kan chungah a tlak ngei ngei a ngai. Aizawl kal tur chuan motor ah te kan chuan a, Aizawl thleng dawh thei taka motor seat chhunga kan thut kha a ngai. Nimahsela chung kan thei si loh chuan Aizawl thlen ngaihna a awm lo. Chuvangin, ti danglam taksa pu tur chuan he taksa hian thihna emaw, engti emaw zawng taka mit khap kar lova tih danglam a awm a ngai. Chu tih danglamna chu kan ta enge ni kan chungah a lo thlen a, ka hnuphurh leh tlat si chuan thinupia lam ram beisei nei kan la nei tawk lo tihna a ni thei ang. Kan vanram kalna kawng ber kan inhlauh tir lutuk hi chu a fu lovin ka hre thin. Hei vang hian iang thaw lehna ringtu inti nun tha zawk beiseitu tuar thiam ber tur zawk hian kan tuar thiam thei tlat lo a ni. Hei tak hi ring ring lo mite pawhin Kristian te ringtu te mak min tihna pawh ni reng a ni. Ring lo mi kan tih tam tak. Hei Islam sakhaw zuitute phei chuan thi te hi an hlau lo reng reng a, an sakhaw tana martar te hi an hlau lo reng reng, an chak zawk emaw tih mai tur a ni a. Thi chil bawm te mai mai hi chuan an keiza tha pawh a ti khur pha lo a nih chu mawle. A chhan chu an sakhaw tana martar, an sakhaw tana thi ah an inngaih tlat vang a ni. Chu chu an rinna a ni tlat kan va sawisel sak thei lo. An sakhaw chhanhim nan chuan indona thianghlim jihad te an tih an puang a, theihtawpin an nun pawh kha an pawisa lo. Thi pawh ni se an sakhaw tan chuan an pawisa lo. A chhan chu thi hnu piah lam ramah beisei an nei ve tho. Chumi ni vang chuan huaisen takin kha thihna kha an tuar thin a ni, an hmachhawn thin a ni. Keini Kristian te erawh chu tisa leh thisen hian Pathian ram chu a luah thei hek lovang kan ti a, Pathian ram luah tura tih danglam taksa phutna tur kawng erawh chu zawh kan hreh leh hle si ta rawh u. Rawngbawltute pawh kan bang chuang lo. Lu kan han sun a, rawngbawltute thenkhat te pawh tuar thiam lo fe fe te pawh an tam khawp mai. Kan rawngbawltu pakhat phei chu a hming ka sawi chuan inhre dawn sia ka sawi lang kher lo anga Aizawl ami a nia a fapa thi a a tuar em em mai a, chu a fapa chu hetian an ngaihtuah mihring thlirna rama an thlir chuan vanram kai turin a dah zo si lova, vanram a kai kha a ring si lova, amah kha khawvel mi thilah pawh mithiam tak a lo ni bawk nen hremhmun hi a awm tak tak lo a ni ang tih rindan a ngaih a, rindan a neih phah a, hremhmun awm loh dan ringawt kha a fapa chhandam a nih theihna tur atana hremhmun kal a hlauh lutuk avang khan a zawng a nih chu mawle. A van rap thlak em tawh u, chutiang khawp chu kan rawngbawltute zingah pawh hian an awm asin. Mihring kan inhmangaihna pawh hi Pathianin a min hmangaihna hi nasa viau mahse mihringte kan inhmangaihna pawh hi a nasa em em mai a. Chung kan fate a kan hmangaih kal ta te pawh vanram kai tura kan rin zawh lo te pawh kai tir tal te kan tum a tam tak hi chuan hremhmun a tlak tir chu kan phal lo a ni, kan hre em em a ni. Chutiang chuan a fapa chu hremhmunah a kal a rin avangin Hremhmun a tlak lo dan tur kha a lo zawnpui tihna a nia pa chuan a mak khawp mai. Amaherawh chu Korinthon kat bung 15 chang 26 ah chuan hmelma hnuhnung ber tih bawhawm tur chu thihna a nih thu Tirhkoh Paula chuan a lo sawi a. Tin bung sawm bung 15 chang 54 ah chuan hnehna in thihna lem zo ta tih ziak hi lo thleng ang a ti. Chu thuziak lo thlen hun tur te chu van nghah hlelawm tak em tiraw u? He khawvelah hian chauhin rum thin mah ila, Lal Isua Krista tanah hian hreawmna nasa tak, hreawmna tinreng mai pawh lo tawkin lo tuar thin mah ila, hnehna in thihna lem zo ta tih thuziak a lo thlen hun tur hi van nghah hlelawm thin teh lul em? Hla siamtu chuan thina luipui kan dai kai hma chuan ramkhua rah hian tuaithli kan nul thin. Vansang run nuam kan chawlh hunah chuan thihna tura an chhiar reng a kiang tawh ang a ti. Kan Pathian thu hi a thu ah vek a lo kal leh dawn a kan Pathian hi. Chuvangin a thu a awm te cho chu a rawn lawr dawn a ni tih hi hria ila. Eng ka thu kha ni? Mosia danah te, Zawlnei lehkhabu ah te, Fakna labu ah te, ka chanchin an ziak apiang a lo thlen tur zia i hnena ka awm lai ka hrilh thin che u kha, a ti a. Tin, Krista chuan, A hetiang hian ziak a ni, Krista chuan ṭawm a tuar ang a, ni thum nia kaithawiin a awm leh ang, tih Lal Isua Kristan a lo sawi a. Tichuan a sawi zawm zel a, Ama hmingin simna thu leh sual ngaihdamna thu Jerusalem khua aṭanin hnam tin hnenah an hrilh ang tih thu a lo sawi ta a. Chu simna thu leh sual ngaihdamna thu chu engtikah nge hrilh a lo nih tak kan tih chuan Tirhkoh thiltih bung hnih thu a Thlarau Thianghlim a lo thlen khan Tirhkoh Petera chuan bung hnih chang 38 ah chuan, Sim ula, insual ngaihdam nan Lalpa Isua Krista hmangin baptisma chang theuh rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm anga, ring lo erawh chu thiam lo changin an awm anga ti a nih kha. Lalpa fakin awm rawh se. Chu Lal Isua Krista rinna avanga tuia leh Thlarau baptisma chang te chauh chu A hnenah khian lak chhovin kan awm ang a, Pathian chhandamna kan chang dawn tihna a ni. Chuvangin vawinia hian Lal Isua Krista chu a chhandamna thuthlunga awmte chauh hi a rawn a rawn lawr leh dawn avangin a thuthlungah hian rinawm takin awm ila, a thuthlungah hian chhel takin awm ila, mite chuan he thuthlunga kan awm avang hian sawisel a tinreng mite ka atang chuan chhuak thin mahsela Lal Isua Krista tana kan tuar vehna a ni tih hi hria ila, kawlbun em pawh kan la tuar lo va, thandaia sahlum em pawh kan la tuar lo a ni hi ti rawh u. Chuvang chuan Petera thawn khat, bung khat, chang 23 ah, Pathian thu nung reng leh awm rengah chuan i awm reng ang u a tih ang khan, Lal Isua Krista lo kal leh hma lo zawng chu he thuthlungah hian rinawm takin in awm reng ang u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen.